Awle tun tum video ah chuanin eirukna rapthlak lutuk pahnih kan rawn rek dawn a ni. Chumi hma chuanin hei Pachuau septic tank service te hi septic tank thar insiam dawn emaw sock pit thar insiam dawn a nih pawhin anni hian an siam sak thei reng che a kum tam tak experience an nei tawh a tin i septic tank a lo khat tawh a nih pawhin paihfai thleng khan an buaipui sak thei che a an contact number hi 96128 16315 a nia in lo contact ve theuh dawn nia aw kan sawi zawm leh ang. Awle hei Economics and Statistic Building chhe lutuk chungchangah khanin thu chiang a rawn lang ta a ni. MS. PMC maw Mizoram State Project Monitoring Committee te chuanin endikna han kalpui a, chu chu an ti zo tawh a ni. Tichuan hei khami beh chhan khanin Theo V Kawilam tih hianin tiang hianin thu a lo ziak a, hei hi kan en chhin ang aw eng angin nge an ziah tih te. Kum nga kum sawm leka tlu chhe rup thei turin contractor in a lo sangam a rawn ti a. Mizoram sorkar hnuaia Mizoram State Project Monitoring Committee, MS, PMC chuan June nikua kum 2026 khan Directorate of Economics and Statistic Building, New Capital, Aizawl a mi sak chhe lutuk avanga thuam chak mek retrofitting chu an endik zo fel ta. He building hi New Capital chhuk thlakah thui vak lova Kawng vei lama ding kha a ni. An report te ka lo hmuhin ka rilru a na hle mai. Fiah leh zuala chhiar awlsama mipui nawlpuiin kan hriat theih nan ka rawn tui hnih ve a ni a rawn ti a, hei engvanga thuam chak vak ngai nge a rawn ti ni aw tunah hianin kha kan hriat theuh kha social media pawh a rinawm tawk lo a ni tiin a ban te pawh a han siam tha a ni a, khating te kha engvanga tih ngai nge ni tih kha kan indawn a ni. Kum 2013 atanga 2016 chhunga sak a ni a, 2016 ah a satu hian a zo. Building lianpui chhawng tam leh sang tak hi kum 2021 khan basement floor hmun ruak chu DRDO ten bang te pinga siam belh tum a ni a. Hemi atan hian Directorate chuan MPWD te Chutiang ti turin a him tawk em tia endikna an ngen a ni. Aw MPWD ah khanin Directorate te chuanin DRDO ten an luah dawn tak avang khanin a him tawk em sak belhna turin tih kha an enfiah tir a nih chu. Tichuan MPWD chuan ni 19 May kum 2022 khan non-destructive test an nei ta a ni. Rebound hammer hmangin concrete strength test an nei ta a. Aw tichuanin Hetah hian a ban leh a liang te en dik a ni a, en dikna result ah chuan a chak zawng tehna a tling ta lo deuh vek a ni. Hetah hianin thil serious tak mai a awm a, Approved Detailed Project maw DPR ang chuan ti dawn seng chuan DPR chu chuti ang a tih tur chu a ni tih a, Detailed Project Report a ni chu maw an approve chuti ang chuan a ban awm tur a ni, chutiang chuan a bim awm tur a ni, a ban a bang chutiang chuan a ni tur a ni tih ang chi ang. Inziahna report a kha an approve na a kha a nih chu maw. Tichuan concrete chak zawng tur hi grade M20 tling tur a ni a, mahse test result atanga a lan dan hian ti lai tak hi serious lutuk M20 hi a lo phak lo nasa hle a, M10 pawh a pha lo a nih chu, M20 chu sawi loh maw a nih dan tur ang aia let a chhia in a ban leh beam te kha an han en dik khan a lo awm tihna a nih chu. Chumi awmzia chu he building hi a chak lovin a derthawng hle tihna a ni tiin Mizoram State Project Monitoring Committee chuan an report ta a ni. A ban leh bim dang pawh a hlauhawm vek an ti a, an chhiar zel ang. A endiktute hian a chhawng dang ban leh bim te an endik ta vek a, building keng tura a chakna zat tur a pha lo em em ta vek tih hmuhchhuah a ni. Hei hi an luh atanga kum nga awr a nih chu maw? Eirukna chu a awm ngei niin a rin theih ta a ni maw? Tichuanin a hlauhthawn awm thu hi Engineer-in Chief MPWD chuan Director hnenah hian a thlen ta a. IS code bituk phak lo vek a nih thu te, M20 leh M25 a tlin loh bakah ban column B2 leh C2 ah chhiat mai theihna hnu hma hmuh a nih thu te an report ta zel a ni. Mi 119 thawhna leh sorkar file pawimawh tam lutuk awmna hi chhiat rupna thleng thei renga sak a lo nih chu. Umm thenkhat khan in kha thlalak ah te pawh an rawn ti lang a, a building te pawh kha awn deuh a ni an ti a, amaherawhchu chu khami lo hnial pawl te kha chuan a lak dan in a zir lo a ni an ti a, ah in sawi pawh hi lak dan in a zir miau chuan a ngil thei tho lai hi. Awm ve bawkin ka hria maw kha tiang te kha a ni ta a ni. Eng pawh ni se han share zel ta ila. Hetiang a nih takah chuan DC Aizawl Bank a thleng a, Chairman Disaster District Disaster Management Authority, Aizawl District ho hian Joint Inspection te nei a ni ta a, thuam chak a lo ngai ta a nih chu maw. Tichuan contractor hi court case siam sak phu a ni thei em? a rawn ti a. MPSC te chuan contractor in a duh dan danin a sa mawp mawp a, sak man bill pek dawnah teh emaw en dik pawh ni lova sum pek chhuah tawp niin a lang. Hei pawh hi kalphung dik lo a ni an ti. Design and specification angin a tir atanga sak a ni lo hrim hrim a, contractor inthlah dah zia a lang. Thawm chak, retrofit, ni ta lo se building tlusawp mai thei dinhmunah ding a lo ni. Nunna za chuang zet derthawngin a siam a ni. A chhan te chu kawng hrang hrangah tihna a tling lo vek a, pahnihnaah hianin a chhawng hnuai lam pahnih basement four leh five te hi a tira ruahman anga sa ta lovin a bang pin loh leh chhawng ruak vek an ni. Mistiri thenkhat pawh hian in sak hemi concrete in ang chiah hian maw a chung han sak puma a hnuai lampang ban leh bim ang chauh a nih hianin a rinawm loh deuh bik te pawh an ti a, hetiang te kha an sawi ka lo hre ve bawk a nih chu maw. MPWD ten an dik hmasak khan a foundation en dikin ground level a a ban te chu lai langin a len zawng a tling lo deuh vek. Hei hian tuna thuam chakna retrofit estimate pawh a tih tam phah ta a ni. Khai aw hetlai hi a ban in phum a pawh kha a size a lo la te tho a nih chu maw. Thuam chak nan pawh hianin pawisa chu kal hnem ve khawp ang. A palinah hian hetianga project lian thuam chak leh chuk chuk ngai hi thil thleng khat tak a ni. Tunge contractor? He building hi kum 2013 atanga 2024 a sak tan niin sawi a nia. A satu hi NECS maw North East Consultancy Services Private Limited NECS te an ni a. NECS an tih hi chuanin Purbat Romawi te in lo mitthla uai uaih mai thei emaw. Original structure drawing a awm a, architect drawing erawh MSPMC, Mizoram State Project Monitoring Committee in an endik ni hian hmuh tur a awm lo. Original structure. Architectural drawing a awm a, architectural drawing erawh hmuh tur a awm lo an ti a ni. Nodal Department chu chu Economics and Statistic Directorate hian an kawl loh thu an sawi leh bawk a, completion drawing an nei lo bawk. Hei hi thil mak tak a ni, a mak khawp mai tlai chho vel khi chu maw. Thuneitute ngaihah pawh a dik lova. Sorkar department tan pawh a mual pho thlak a ni. AG lovin hnachhia tih a tarlang rawn tui a, Account General, AG, in sub-standard work tiin NECS hna hi comment a pek thu report dawn a ni. Tun thleng chu chu June nikua kum 2026 hian AG Accountant General Audit para hi chinfel a la ni lo. Audit remarks hi a nih ang angin Verbal in he inspection report ah hian tarlan a ni a, he building sak a nih danah hian thil dik lo leh thil pawi tak a awmzia chu he audit remarks pawh hian a rawn nem nghet a ni. Hei hi kan rama thil thleng a ni a, kan ngawih bopui mai mai dawn em ni? tiin thuziak a awm a ni. Engpawh ni se, he thuziaktu hianin source a rawn hman hi chu MSPMC kan tih Mizoram State Project Monitoring Committee tena an thil chhuina report a kha a ni ta, a awihawm a rinawm. Viau tura ngaih a ni. Hemi chungchangah hianin sawi vak tur ka nei lem lo. Umm lo hlawk ve deuh chu an awm dawn pawh a ni maithei ni maw? Ka kha chu inngaihdan dan ni ta sela tichuan hei hi a building kha a ni ta maw? Hemi chungchangah hian enge inngaihdan in hmuh dan te in lo sawi dawn nia aw. DRDO te hianin luah lo tum lo ta se maw? Ahh an luah dawn avang khanin inspection kha an nei ni mai ta a ni, a rinawm tawk em tih enfiahna kha. DRDO te hian lo luah dawn lo ta seng chuanin chhiatna nasa lutuk, chhiatna rapthlak lutuk thleng thei dinhmunah chuan a lo ding reng tihna a nih chu. Tichuan hei Mizoram Health Care Scheme zpm in a an champion pui em em mai leh mipuiin a tha kan ti em em thenkhat tena a lo sawi buai ve sek kan tum. Hei an sawi buai tumna hi a valid tawk lo tihna deuh ka nei a ni. Sorkar hianin thawhpui hospital a nei ni chu maw MUHCS kan tih aw health care pawm ti mai teh ang aw zawmpui hospital an awm tan hian tin an dur tlang te a lar deuh ah chuan leh sorkar hospital ang chi te a ni ta a ni tunah pawh hian hei pakhat chu kan rawn sawi dawn a hetiang a zawmpui te hianin khum an indaih lo thin a ni chu maw khum chan vek theih pawh a ni lova chutah chuanin patient thenkhat hemi health care a in register tho si mahse Sorkar ina a zawmpui hospital ina a dawl zawh tak lo avanga zawm lo tute hospital a in admit ta te an awm thin a. Hetah hian sorkar puhna hi awm ta daih mai lai hi mak ka ti hle mai a. Taxi app chungchangah pawh khan a ni tho mai. Taxi app te kha hei thenkhat chuan an rawn politicize an rawn politicize a nih chu zpm i tan chu tih kha tih sorkar in ti ta. Kha kha a context a ni lo a nih chu. Dik tak chuan ka channel hi a tir atang lo en ngar ngar in awm a nih chuan. Ka channel chhe ta khami subscriber pawh 145k vel ka neih khan a chhia a ni. Mnf sorkar lai daih tawh khan he thil hi chu dik lo a ni tiin taxi chungchang hi ka lo content viau tawh a ni. Tukhaw kha in an ngaihsak lem lo va, RTI hmang te pawhin hemi ata in a rate an siam te, taxi association in a rate an siam te hi dan phal a ni em? Hei hi inhriatpui em tih te pawh ka lo zawt vek tawh a ni chu mnf sorkar lai daih tawh khan maw. A chhan chu sorkar in rate tur a siam a. Sorkar chu whatever maw mnf Congress e kha kha ka va care em em lo tu pawh ni rawh se amaherawh chu sorkarin chutiang zat chuan in tlan anga ti a an pawm vek chumi vanga license nei thei tena an pawm duh miah lo ai to an tlan char char hi ka vei tawh lutuk a maw ka vei na rei tawh chutiang te chu a ni ta a ni. Engpawh ni sela Mizo taxi application chungchangah pawh dan dik lova service reng te sawisel miah loa sorkar thil tih lai A va chuk chat chat zawk a khan awm a nih chu. Intentionally in tu tu nge nih chu ka rawn sawi chuang lo ang maw? Tu tu nge nih chu ka sawi lo vang a, amaherawh chu ngati nge dan dik lo a tih te kha kan sawi sel mai loh le maw? A a a context zawk hemi thil lo chhuahna chhan zawk kha kan chhut thiam lo a, taxi driver te hianin sorkar he tang thlap thlapin a theih hram chuan han tlan vek mai se lang chuan he application hi tunah hian kan la nei pawhin ka ring lo. Mahse. Zpm sorkar an fakawm ka tihna chhan chu mnf sorkar lai tang tawh pawha content a ka lo neih tawh maw? Taxi chungchang, taxi fare chungchang tunah hianin a solution leh ih ka content en thang chuan in hria ang zpm rawn sorkar hlim transport chungchang ka sawi na te pawh hei taxi hi a fare Dik lovin an kal a, tiang kha tiang chu ni ka han ti a, hei hi chu a vei awm tawh khawp mai tih te pawh ka lo sawi ni maw? Sawi tak ang khan mnf atang daih tawh khanin he thil hi chu ka lo tlang au pui ve tawh a ni chu. Tichuan application a rawn keng a, a rawn kal a, sorkar rate siam ang lova tlan dan kala thil ti char char te va attack ta lova, enge dikna duh ni awm tak anga lang a, sorkar ten chu ni khami chuan ei a han ti ve thla ngawt a. Application develop nan engzat nge ngai, chumi zat chu engzat nge ngai maw, chumi eng eng nge an hmanraw hman, chumi man chu engzat nge thlatin a subscription man tih em pawh chhun lova heti zat hi an tlan chhuah man a ni a, chuti zat chu kan pek chuan chuti zat chu application siamtute a lut dawn tih thleng chiah duh tawk ta mai mai te an awm a, a validate tawk lo lutuk a nih chu maw, valid tawk lo lutuk a nih chu. A reng reng thuah cancellation charge te pawh a awm a kha terms and condition ah khan a awm vek a ni chu khatiang te pawh kha lehlam pang takah chuanin hei phai te pawh ola uber te pawh hi cancellation charge hi a awm avang hianin umm a driver te hian an cancel duh lawk thin lo a ni chu chuvang chuanin ania hei tunah hian nakinah video hran pah tawp te pawh an rawn la siam ila thain ka hria a driver thenkhat ten en chhin nan tih ang deuha han accept a han cancel leh ta mai mai te an awm mai thei a khatiang ah khan charge a awm zel dawn hremna a ni aw khatiang kha chhan chu. Sincere taka thawk tura beisei an ni a, an va pick up leh peih loh an an confirm a nih chuanin le kha kha chu an tawn tur a ni ngei mai a. Khatiang zawng zawng ngai loh khan a tir atang khan sorkar rate anga tlan mai tur a nia. Tunah sorkar rate anga kan generalize tawh dawn avangin loh theih loha sorkar rate a an tlan ngei ngeina tur fing takin zpm sorkarin application a rawn develop ta a ni. Application develop ringawt ni lovin kha khan ken tel tam tak a rawn nei ta a nih chu maw. Maintenance kha a rawn sang ta em em mai a, engmah maintain ngai loh khan dikna duh inti te chuanin eng nge sorkar rate siam anga tlan mai tur khanin tlan lo a khalai kha a point ber zawk a chu ni aw khalai point ah khan pen chhan thui lutuk a maw taxi chungchangah pawh hian tichuanin MUHCS chungchang hemi health care chungchangah pawh hianin sorkar ina a zawmpui hospital khum tena a daih loh avanga a zawmpui loh hospital a an in admit a ngaih tak avanga patient tena harsatna an tawh kha ka hrethiam lo a ni hauh lo. Amaherawh chu kha mi ah khan a hospital ange dem tur nia nga hetah a sorkar tih lai kha a ni ta a ni. Sorkar va dem ta uai uai mai te an awm a, an zawm duh loh avanga sorkar thiam lohna em em kha ka hre lem lo ni chu maw kei chuan umm engpawh ni se kan sawi thui lutuk dawn a kan chhiar tan ang. Bill dik lo hmangin mipui sum hi eiruk tum lo hram ang u khai a rawn ti a, a tawpah thu dik bawk a ding chang leh ta. Nazareth Hospital Chaltlang hi i enfiah ve teh ang an rawn ti a, July ni hnih kum sahnih 26 a tih chhuah a ni. Nazareth Hospital Chaltlang hi MUHCS an hman atangin Vaibel chhe nga maw crore nga point pali panga a nih chu. Nuaih hlir zanga 45 a nih chu. Tichuan mipui atanga complaint kan dawn leh an bill te kan enfiah atangin bill dik lo, fraudulent practices a awm niin a lang a, damlo te chawman chawi tir an ni a, hei hi package rate a a tel sa vek tawh avangin damlo ten an chawi thiang lo a ni. Umm zahthlak thin khawp mai tiraw. Tin damlo te hospital a an awm rei chhung length of stay tih danglam a awm bawk a ni. Khaia eiru nasa khawp mai te erawh hei chu eiru lang te pawh ti thei ang chu. Hei bakah hianin General Ward a awm cabin a awm anga bill submit a awm tih hmuh chhuah a ni bawk. Te an la rawn ti ta deuh deuh a nih chu maw. Bill thenkhat treatment chart a damdawi chawh te handwriting inang lo leh inkal thelh nuaia ziah a awm a, hei hi ziah belh nia rinhlelhawm tak a ni bawk. Investigation thlenga manipulation a awm thu hriat a ni bawk. Damdawi man to bik add-on kan tih te hi u chuak tak hman a ni tih hmuh chhuah a ni bawk. Chumi bakah damdawiin bill te hi damlo chhuah atanga ni sawmkaw chhunga submit tur a nih laiin nikum October, November bill te pawh kha June thla an rawn submit chauh a ni. Hei hi engvai nge an sawi kherin tih chuan in lo hrethiam lo takin hei thil dik taka tih chuan hun hi a lo duh vak lo ang bill chungchang hi chuan maw a duh Hun a duh lo lutuk ang ka tihna ni chuang loin amaherawh chu hun heh lutuk tura kha a ngai lo thei nih chu dik taka an ziahna nana chuan va edit kual a va thlak kual a maw a va siam danglam kual vel kha a ngai lo ta. Tunah hian rinhlelh awm ta ber mai chu nikum October te November bill te ni sawmkaw chhunga submit tur a nih laiin heng zawng zawng eirukna thil involvement a awm dawn vang hi nge Hemi buatsaih chhung hi rei ta viau pawh a ni thei a, ni sawmkaw chhunga submit tura an tih lai khan June thla an submit ta heh mai a ni maw hei turu khawp mai. Day care treatment pawh damdawiina in admit, inpatient bill anga claim submit a awm bawk. Hei phei chu a day care te chu hei enge niang in admit lem lo va kal va in entir ang chi ang te khatiang chi ang kha a ni ta a ni. Marawh chu khang te pawh kha admit anga bill te lo ni ta zel a nih chu. Heng thil te hi sawi ho a chinfel phawt ni se tia hmalak a nih mek laiin hetianga thu an rawn ti chhuak ta mai hi a pawi hle a ni. Hei fiah leh uluk takin chhiar teh u khai an rawn ti a, hei vanglai ni LPS te, Zonet, Khawthlir News, Zalen News, umm Bengvarna Explore Mizoram tih te a ni hei. Tiang khan Nazareth Hospital chaltlang hianin thil dik lo takin hma an lo la a ni tih hi chiang hle in ka hria tin tunlai chu social media ka lut hman lutuk lo va chutah chuanin hei hetianga thu an rawn ti chhuak ta mai hi a pawi hle tih hi eng thu nge an rawn tih chhuah tih hi ka hrethiam ta mai lo a nih chu maw engpawh ni sela document te chu awm vek dawn a. Tiang kha a ni a, a zia lo khawp mai tiin a tawp kan khar phawt mai tiang hi chu han sawi vak dan tur pawh ka hre lo action lak te pawh a tha viau mai awm e tiang a nih chuan maw tih zawng kha tun tum video chu ni rawh se.